He game hi khel nuam tak ani ran lawa uden men chu class alo kalin naw pang te chu game chu aron khel puya chu game ma achak lawa piang chu thil mu ma changin an ti thina chu ti mi an thi thina wangin mi panaw pang then khat chuan an hlau hlea classroom atanga tlan chu an tuma ma se kong khar le tukwer te chu ain kal veka wangin an hong theilo chu uden men chu ron in hel thu tin aron ti hlum chu thil thang te wang chuan no pang dang te chuan an hlau zual lea che changam ber po an meu lo ma se van nei thak takin an zinga tarmit awa pakhat chuan uden men nunga in ziak chu game kal phung chu awa mu fu lau mai chu uden men nunga baton om an wa me chuan chu game kal lai chu ti top thei ania mi panaw pang pakhat chuan chu thil me to chu me tumin awa pan pheya uden men chu ron in her thutin amuna thilmu ma chuan changin a thizuya chu thil hleng a hmu awang chuan me che pakhat chuan a hlau hlea aring dewin aron tre chuak ani po tre ring man lovin tre chun jam tur om talo a thizui ve ngal minute khat vel chau awm tia chuan chu thil me tur chu an me theinan chumi lampan chuan school ho pang ho chu an watlan phei vak maya ma se chu thil chu ron in her thu tin no pang ho chu amal te te in thil mu ma changin an thiloma chu thil mum chuan chuat po khat tamur mai chu class a chuan tar mit vuale asuka chau chu an ladama hun po azo vele chu tar mit vuwa chuan ti dan turang le tu chuak hlo anung jang chu asuka chuan springboard anga mangin gymnastics style in chu game chu ti top an tuma an ti top thein ho chuan an tho huai tarmit vuwa chuan asuka ne thumbs up an pea ma se chu pa po chu thizui vele chu ge madam chuak om chun tur chu button me tu chu chu aro nia asuka chu a hlo em wanga tlan chu atum chuan kong kharon in hongin anchai hiang aron luta police call an tum chuan signal alo om lawa andar thalang ti chhiata tlan chu an tum point andar thalang chu lo ti chhiat thei hau lo mai atopa kongka pakhat chu an hong thei ram chu basketball gym ania chuta chuan no pangdam ho chu an lo kal khoma kongkhar chu ama in aroin khar chuata tang chuan zo telian deuh hiaron ding kanga level ni na in tan chu thil chuan in chung ti chhiata tuma music tiri in a ngong aron ti saya no pang pathum la ya ei anchai hiang chu chuata atluwa zo te ngonga om thin dan mum te chuata tla chu amu chu game ti top tur chuan chu thil mom chu zo te ngong ora om thil in rin bial chunga avolu turania until riat chuathar asukan athian te a han ril chuan anjinga volu thei tur ber chuan a han vora ma se alu ma in zo te chuan akotin alo dang akota mang thei ti tu man anlo la hrelo chuan chupa volu tum tu pa chu zo te chuan bang den nan a mang zuya naw pang te chu a bei thun jom zela asuka chuan chu zo te chuan sasut huama in thuam te chu abitum ti a han hriat nu chuan in hril darin man mo takin chutiang sasut huam lo ha ho chuan an phel sok sok ta hloma anin phel kem nu chuan reilo te chu a han chol vedet na a mi te chu ai chun jom le chai hiangi ei atum le chuan zo teril du lak penan asuka chuan sazut huam lo in belin zo te chu a chhai boya sazut huama a in thuam chuan zo te tong po a the thei zo te chuan kanhung sang hi athaka kam huil theilo to in nge min hi sakang ti hi alo soya chu vele asuka chu zo te hnunga chuan lonin a hi saka midang te po chu ron lon vein an hi sak chu no pang ho chu abe chun jam talo tui taka amut helai chuan no pang ho jing a chuan tu nge chu dar thimum chu zo te ngonga dang ti in yalna alo chuaka chu game kalmek ti top tu chau chu adam chuak le ang tian hlo wang ani pakhata anin nia lai chuan zo te chu ron har le in avoi khat hama mi pahni lai aron that le ngal basketball chi a mu chuan asuka chuan ngai dan thadeu ania chu zo te 3 avom lu tu le basketball chu puan chuan a tuama
zo te chuan a thlir rang thei lo ma se asuka chuan atlan puina lama atilang pal hlau a han vor chuan zo te chuan lo dan atum adang man to lo ma se basketball thiam lo tak asuka chuan avam lut ta chuang lo ma se an van ne siamin in chunga tangin samker pakhat hi aron zuang thla chu chuan aron vom lut tin game kalmek chu a chole ta ri pot ma se zo te ka tang chuan mei khuwar niom takhi aron chuaka chu chuan ati mu hil loma ma se an harle chuan an hrian ngai lo na hmun mak taka hian an lo oma game chunga chuan an lo om renga chu game a chuan dol pali hian mi panau pang pakhat hi an lo tin huala an zai he an game hi handkerchief throwing an tia dol te hlasak a zo chuan chupa chuan anunga engdol nge om ti arit dikanga ya chupa chuan aring dik lo hlau dol lu atanga laser sen lo chuak chuan chupa lu chu an kapa a hoi a hu ngal mai dol te om dan ang chuan a thi thlengin om tareng mai ani me chenau pang pakhat anun hruai vele chunu chuan a hlau hle aring chin ngam hlol lo dol ho chuan bung dia an pat som le ta mi a mai hei hi an game khelmeka a level thumna chu ani hla an sak zo chuan asuka po chuan aring dik velo le hlau mai an zinga pakhat chuan huna zo tin anon soya chuta ani chuan a chhana dik chu aron soi chuak le ma se dol ho chuan a tlai lutuk to an tia ma se asuka chuan a cell phone churon phot chuakin dol ho thu soi a rekota chumi mang chuan khoya nge dol ti an om ti a hre theya dol ho chuan bum an ni ti an hriat chuan thinrim takin an puak ke a dol puak ke tang chuan chabi aron thla chuak lol chu chabi nen kongka an han hon chuan kongka lian tak chabi pasari a hon ngai kongkan va huwa ma se mi pariat an nia pasari an chuan to wangin an zinga chungbang ber chu ke to chuan ati hlum a thian te chuan nun rong ti ang reng tak chuan an lo hliara mi pasari in kongka an han hon chuan savam var lian tak hian truth or dare game khel turin alo ngaka chu game a chuan mi in thudik a soi chuan chu game chu ti top thei ania ma se dot an soi chuan an zinga thitur tu emo an thana ngai do nani an zo na masa ber chu he video hi in subscribe pem tiania chu na pang ho chuan subscribe ti chuan an chang hloma ma se savam var chu aron thinrim ta leya dot an hril tin atang tlat chu na pang ho chuan an zinga tunge dot soi tin a in pu kwal hloma an zinga angwoi choi ber pakhat chu an pu lua savam chuan atilum ta ngal azona pahni na tan min like vekem tin an zot le o tin an chang le vek aron thinrim le ta hle engwangin nge dot min hril sel ka follower ti an natlem tuk atilea chumi tum chuan an jing me che pakhat chu an ring hlel le a thei top chuan lo in vengin a pha dot soilo ma se to ma chuan an ring lo savam chuan a that le ta asuka chuan thil engemaw diklo om hian a hria an zinga dot soi tu chu savam var chu alo ni renga savam dum ni rengin savam var angalangin dot alo soi charchara hriat chu ani chuan atuiral ta chung dam chuk mi panga te chu level to ta an kai le Russian nesting dol hi alo chuak a level dot chu in biruk sia kania thum vor mangin pol nia an thena an jinga pakhat chu mi pali dangman turin thlarau lema achanga an mel hmorulin an ming a soi turani chumi zo original poina kalin uma warapang thlarau lema chang chuan ditla ma midang pathum te aman man ani chuan chu game a chuan achak tina nia chuti rual chuan thlarawin mi azon chunga to emo in bur a chhir son chuan aman ho kha chan thei dona ma se chu pe tu chu puak wang chuan a thi ang an chan tur an han potloma I to an jinga nun rong ber chu thlarawa achanga I to chu a phur hle midang te chu an tlan dar taveka I to chuan mi pahni aman ngal me se pakhat chu
asuko tlan chuat heinan a in pe a I to chuan tlainit tlatur nga phain asuka chu chho chu atuma chunu po chuan asuka chu ran suak lo turin a aw vena samei asuka chuan tuthluk na siam velin aron chuak ral bei tur thuamin aron in thuama mase angun ham pai chu arit lu tuk deuh I to chuan asuka lukhum chu phelin asuka ming chu alamria sir tur chuan avakal phei chuan asuka chuan khaidiatin aro hling to a asuka chu banga chuang thla I to chuan ava chui mai theilo asuka chu bangle lama tang ron lon liamin chu awa chhir sona mase engma a thleng lo mi pathum te chu ani him ta ani ni atlak rual chuan chu gem po azo zui ve a an vai chuan pum an lo nia chu gem chu game na ran ve dol mi ta tang chuan laser ron chuakin jai hiang chu arun kap chu vele thil phuta achanga atak sa te chu thil de sep sepa hian achanga boruaka atham ral game chu azo tak tak ta dokan pakhat hian chu game adam chuak chun pahni asuka le I to te chu buang changin wana a thlo chho puya leilam an han en thlak chuan le mi te chuan an lo ngai sang le a